ole rapchung channel minlo thlir saka minlo ngai thlak sak thin tu te inva in chibai le vek ole baraba episode sari na ngai thale ang o kaifa ithupek chu engle khole zom turani anga makchwa makte le khaziak tu potar pakhat hian kaifa hena chuan a hanti a kaifa chuan amakemo maklovemo kathupe kani chuan izom turani mai nangle I thiante chuan he pathian soi chetu mi a tak chanchin hi in chin che ana bu a te in chuan tir tra langamo ati a engma chuan lam tur phei zong kan nei lo nima sela kan hnam dan chuan thil lo thleng reng reng hi ma kho sang atang khan kan lo chin sia thina achia emo atha emo kan soilo kan ti tur ber pakhata kan ro thin tin he Nazareth mi chanchin phei hi chu ziak tlak pol takni inalanga athu zirtir te hi tam tak chu thilti theilo nialana wangin a athak viawa ma se atam berte phei chu fing tak tak an ni hlomasin manlai sa kho hruai tu boral to ron in lar le nihial o mani a chu wangin kan le khabu puya a hming le a chanchin han chuan tir lo thak mai chu dikin ka hre theilo ti ina changa kaifa chuan I hoi zim dewani ka hriat ang I hriat ve lo himo tuna po mi puiril ru chu a he de hu hlom to ania iskari o ta thi dan te kha Nazareth mi amantir wanga in chira an ruata keini Sanhedrin ho te hi ania nakina chuan min lamo chiatang ni anzol nei that tu a min lapu ngei don ani chu wangin in le khabu a chuan he Nazareth mi mingle athil ti te hi chu athem po chuan tir lo ula atha ang chuti lo zong thang tharin he Nazareth mi hi tu nge ni engwanga tha nge ani anla ron ti kum khwa don ani ati a seba chuan zia khau lo chu atha lo zo kang ti ti a an soi tho si anga thu soi chon le arpan chuk ti ang devin hemi chanchin hi diklo pui pui te in an soi chonganga a fel lo dai zo kang chu ai chuan hemi hi pathian fapa a in chala wanga khen be ani ti chu fia toy takin ziakila ti chuan kan tu kan fa tu ma an ron in nyal boi lowanga a fel theu zo kang ati a kaifa chuan iziak vek vek chuan akim changa iziak atulanga sin kholo thim tamai te lir ngeng te po kha ani le engtin nge tempula puan zar thler te kha iziak don a hanti le a seba chuan makchu amak hle nima sela kholum wanglai chuan khatiang thlipui lir ngeng le trek tla te po kha a om chok thina chutiang kong chuan a thup theianga tin temple puan zar po trek den thlera kan pu mai talong ati ve a kaifa chu thinarim ta dewa ziak lo tur kati chuan iziak lo mai turani soinoi su ina atanga ban thei chakani ti isha em iziak ngam chuan Nazareth Isua chanchin chu ziak te imit mu nge ya kan pot som vek te ang ati a seba chuan kaifa enga nge I thin rim I thupek chu ka zom ngei turalom athu phungin kan soi mai ania ama ero chu keinin ziak lo ma ila Nazareth mi chuan hnungzui tu po nei ve nol thowa chung ho ti ti lo dong song tok chu an bo bi khau lawang le ati a kaifa chuan chung mi a mi mol ho chuan enge an hria tang ni le khaziak le chiar thiam po an om hleinem hetiang mi that chia lui pui dong shu ta tei mai a then chia khon tu phar le kut do om khom son enge an hanti kwak te lulang ni chu anu mana zuda te le khabu puya chuan engma achuang don box si lo thang thar te chuan arimara po an ron shelo to pangti sheta che ati a seba po chu abeidong ta dewa le khaziak na bung ruwa vel chu apoma achua santa a kaifa po chuan an thilti vel dan chu angai to azui rawa pona chuan awa chuaka arsi te chu an lo tlep tuar maya zan in hi an ven top zan turani a naktuk khwa alo war zongin anzol nei pa thu soidik lo zia po kan fia chiang kher to ang chu atia a han nui saka chuti lai tak chuan pangpar bukkar tang chuan thom engemaw hi han hria a abeng a han chit deuh chuan kaifa ti in zoite hian ron kova a han en nak chuan
Judith alo ni reng maya Kaifa chuan Judith khata khan enge iti ipan nilengin mituinen azong cheti ishelovem ni areng reng thu a mi soi kan kai viau to ania heta ilo kal hi kanupuin a hriat phei chuan poideu turania chu lo renga po kan sia hlote po in an lo mur reng mai thei che asin chu wangin in ina I howat turani kalro ka kongruk hriata keiman ka hruayang che ati a Judith chuan Kaifa vo in nilengin ka zong che a ka mu thei lo che a poithiam lalber Jerusalem le achunga chengte chunga thunei tu ni mala tuna chuan ka thu izom ve atul don ani ati tatlat maya Kaifa chuan makati hle a aruk te hian Judith enge ti sak thei tur cheka nei ti ina hanzota engemoti a thlem lung oi thei ain be sei dewanyang englai po in idu angchu kati puitlin reng thin che lom englai po in idu angchu kati puitling thin reng alom chu wangin tun tum chau chu heta om reng lo tur hian ka nge na che min mu lo chuan min soidu na sadonania a hanti a Judith chuan min mu ang miang kolkil thleng po in min soyang miang ka poiti hleinem Juda chu ka chunga a thin rim em maya biak po ka be ei zo to lo local la va be vete thil omzia chu vasil vete reng tuna po kan ina alam renga lom chung zong zonga chuan nang hi amo furtu ini Nazareth mi phatsan tura fui turin mi I thlema ti chuan ka fui ta a tin anin azir tir tu a hmangai luat na lama aman tir ta a ti chuan Nazareth mi chu tha in a omta ani ente hetiang hian lal chu ti hlumina omta ati a oma tang chuan olive thing tang pani asiam cross hi aron lek chuaka Kaifa chu a phuzok maya Judith vek chuan hetiang hian lal chu ama puithiam lal ber chuan khovel mai chama chuan a hlan ta zunia a han tile a Kaifa chuan chu nula chu ani nge ya hriat awang chuan fel lawati hle a han vuan beta a cross ken chu chu saka han tuma nima sela chu sak theilowa tin anlo in ngai zon ruk thin na te po chu apuang chuakin thil fel lo tak tak thleng thei mai dona hriat awangin poeti ema chumi tum ang reng reng chuan chu puithiam chu alamang ang ngai lo Judith local te iril ru hi abuai niang I thu soite po hi I hremeu lo ni in ka hria ipa chuan ina khohar takin alo ngak reng don che asin kalro ka hruai ho ang che ka hmanga ilo che emo iti ani mo ilaka zol ka do na sajia te hi ishena nge ati a kalaka engzol nge ido chingnia in asase turlaka zol do a in chal theido nemni mi po I hmangai mi lo a han tingota aban chu buai deuh tak hian a han vaya Juda chuan engma soilowa engtin nge chu thu chu ka hnen alo thlen ti reng ka hrelo ti in a han chhun zoma Kaifa chuan eng thu mo min han hrilte engin nge ti buai che ati a Judith chuan engma in min ti buai lo nun hlui nga ya hre om tor tur hian kalodam reilu tuk ma ani han ngai tu ave ma te khovel chu adang lam ta Judai ram po hian nga ya o to lo thu ka ti chumo tak tak ani pathian chonunga thi na cho thita ti thu hiani chu wang chuan an chia chu kan zawai chunga alo tla a kan thi thei reng reng don to lo dam hi kanin to te lul nen nangpo ining ve ang tiro kan dam rei tok ta kanau pan lai tang khan kumzabi aliam to a Nazareth mi thi atang khan kumzabi dang aliam le to a thi don laya a mel eng te kha ila shreng lom ni nima sela thi malo zinga ka unau pa Juda chu ka chan pha a Baraba khan arwang chu in aron thlen nge a hanti chuan Kaifa chuan Baraba mo ani chu tual thattu ani alom alo ti thuaya Judith chuan chuti chu I thian thatak zuni a nangpo Nazareth mi thattu inilom ni fin roli thoa mi puila chuan mo chet na chang che an hre hek lova Juda po hi athiani nga chuan nangma tha bokani ang atile ta a Kaifa chuan ngoi te ri Judith Nazareth mi chungchanga chuan
midem bik te su nangma ngei po in I hua a thi don lai po in nasa takin inui zabur ani lom ni a thi te chu nang po in idu ve thowa thei top chho po I hnel lo kha soitam te su ka hmangai tluk zet che hian ka hopalang cheti hi ka hlau hlel love meichhia ti wanga engtizia a heti taka ron in lamlet nge mo ini le ati a zudi ti chuan akor fual hnuaya a shen hruizen chu han phor chuaka kaifa khongain hei hilala tempula robo ma chuan khungve angche hei hi zuda ngonga lo in hling choni hi ente athisen kai te hi ati a ma se kaifa chu atol kyang dora ilalowang mo puithiam takpo zukni lo che a mai cha ma chuan thisen in hlan thin ani lom ni hei hi zuda thisen athil ti sual in chirzia entirna thisen hlan tur chuani akor om chunga cross chu a han lek chuak le a ente hei angai nat omania hei hian khovel hlui chu athara aron siama gas mani huana olive tang ani hi hei hi zuda thamuan tu ani a keipo minti thamuang ve nge yang a han ti a kaifa chuan mangai zudit minla mangai ve ngai chuan hetiang thil ho mai chuan in ti buain keipo min ti buai te su khai in a hong tur po in kanor lui lawang cha in chunga lut ila in mangai taka kan tom thin na pindan kila khan iwatom dun le ang myang ati a zuditi chuan chutin wang mai te su khai mitam takin min mangaya nang phei chuan min a chil lo chawani kha nima sela chu zong man lai thilani a katlei rol mel that ve lai kaifa chuan I mel la choi chuang hleinem zudit khovel meichia a hian nangtluk tur che hi an la om chuang lo ati a zuditi chuan mi inui zabur zunia nima sela ithu soi chu enga ma ka ngai chuang lo tu man karil ru hi min so son tir to don lo local jok te zuda chu iwakai tho te ang amurei to e mai khwa po awar le thuayang ati a kaltum om tak chuan a han hoi hera kaifa po chu zuitum om tak hian alang dera zudi ti vek chuan zuda hne na chuan ithil zep rup dan hi akipa koin ipuang vek don lom ni kan thlem wang chawa thil swal ti ani ziate shilfia in ani chu dem na tur reng a om lo ziate ishil don lom nyang a han tile a kaifa chuan zudit khongain ngoi shamte ka thei ang chuan ka soyange ati a zuditi chuan thei ang ti ngot chu dot engpo isoi theiang chu nima sela thudik chu isoi jok turani ang ka unau pa ming che tur chu iweng ngei turani chu min tiam ma chuan hetatang hian ka kalson don lo zuda chuan ina min ngak renga thudik tak chu ishil donem chu min tiam ro ati a zuda chu athi to awangin abula engkhosoi sot to lo tur ani ashia wang chuam zudit idu ang chuan ni ro se ka intiame kaifa chuan atita a ma se zuditi chuan karing chuang lo che ifin ver ther zia hi ka she zo to a hemi chala chhia I chamzet lo chuan karing lowang che atia across ken kha a han lek chuak le a kaifa ngai chu a thata lo zuditi kha inita lovem ni I ata ngemo ramhoi izolta le engtizia a chutia mi han cham hrep ngemo ini le ati a across ken lai chu ben thak saka han tuma ani chu thei to pin atang tlata atopa chuan an inchu nalama cross chu an ul tyakta a chu vele zuditi mang ang beidong chu a au chuaka akonga chemte zum apai kha a phoi loka kaifa chu avitta a ani chu alet topa ni khoshelovin alum tarenga zuditi chuan achemte thikai luai le cross chu achunga chuan ada a rangmang khengin kaifa hung chunga ta chu atlan chuak ta a sipai ho chuan thlan chu an bengun hle a khwa athiang nuam boka thla chu eng hle a arsi te po chu an langkhat rai hlama galbasa chu thlan kong khar lama chuan adinga a hoi vungvunga heti hian atong chuak ta a rom khopuya chuan kan thil ti dan hi at thla kan vati don em kei galbasa indona po akal ve to miruang som tam kara po lo chatla ve to thinin heti reng renga
miruang che son hlawa ka han ven tak chu awa han mak ngai vele azir tir te la chu pa om nem te cher tak tak an ni hlom si a engti kong zong ma in heng than khar na lung mi paruk po in har sati tak chunga an hun son thei tok te hi chu an han choi zo om si lawa rom ka thlen huna chuan thian te hne na ka hril nge yang mole do le zan in kan tlai war le chuan a top na ani to tho dona apoi hleilo ati a alukhum aphoka amit chu han noya amut chuak chu a ham buya kamuto mai donem moni chu o ti ila kaifa khan miron mu emo ani loi sianga ani findan kha a khokher khopa zanlaya te po hian a local du mai pekanga a poithiam te po engma an lo ni lo hi ka fa te chu poithiama chuan ka wa han tran tir om leilo em kholum po azia om ta dewa muta tuidu don nen chuan a chuti lai chuan sipai pakhat chuan galbas ti inaron awa ani chuan enge ni enga tinge I omna hmuni kalsan ti inalo chona sipai chuan chu enge muni ka sia e han ngai thave te in thiam lo zet chung hiana han ti a galbasa chuan le tamai mai thina maximus thom makpui hi ise theivia wani ti inu po in min shilkha ilo mu thu anga imu mangte hi anilek lo mo ati a maximus chuan nilo han ngai thave ma te savasham makdang lam tak mai ka sia e ati a galbasa chuan sawa a palestina rama sawa an ommang hleinem zana ni le ngal ati a chuti lai chuan sawa chu alo hram le a hram moi em maya galbasa chuan eng sawa po an hramang chu keinin chuti ema kan lo ngai ven atul lawang zandang ain kan thlan ven hi ven ngun atul donania I hlau deuh te hi alo ni renga nge sipai tan chuan anep lutuk idin na hmuna wading le watro ati a maximus chu zak deuh tak hian a pheile ta a galbasa chu adin na chuan ama chau chuan om le ta a aril ru te chuan chu sawasham chu adang lam te take palestina rama hian chu tiang chu kala hrengai reng lo engchin chiana ematak zong ni turani ti in thu chung chuan ain ngai tu avungvunga chuti lai chuan pia dewa baraba khwar khuroma biru po chuan chu sawasham chu alo ngai thave renga abi ruk na khwar khuroma chuan amuzala chunglam thale arsi te chu ena nazaret mi an khen be dan te chu angai to neu newa maximus chu an ho tu pan akam khat dewa wang khan athina ur dewa aral ven po ati thakher mai athian te an muthil zo to nu po chuan ala har kur reng maya enge mo ngai to lai chuan khochak lam chu han hoya alo eng chuak rui maya chu vele apia dewa an ho tu pa galba salama chuan atlan pheya ani chu a omna hmuna chuan a fei ngengin alo thumu hil bora galbas ati a ani chu alo muthila wang chuan a tho phok le a maximus chuan galbas kanral ven huna top ta ente coffee nga chatta e avati a galbasa chu han meng ko ka coffee nga chatta e iti elo sotiang coffee ng chatta ni ngai lo kol phe eng ani lo po in mei eng tal ani ang maximus kamit vai moni le awa mak ngai ve kamita vai ka en ngam lo o pathian te u en te u ati ta chula a feiken lai chu thla a van lam chu abana makti le hlavin akhur tamaya maximus po chu cha ngam lek lo chuan ading ve reng boka chu eng chu azwal tel tela andin na lai vel leite po chu chiang takina mu theita a chu eng atang chuan mai zang deuh hlek pahni thanei ni om tak hi an lo langa an lian tel tela ti chuan an omna lampan chuan lo thok nai zel hian an mu a chuti lai chuan lir alo ngeng tana thipui alo ri hum boka wana arasi ho te po chu tril ta wai ang hian an leng kal nuka an bo fai ta duaka maximus chuan galbas thingthiro pathian te chu an lo chukta ani hi kan thinge yang le ente khi an lo kale ati a galbas chuan a han ena makati em maya
van thil ti theina chuan aron del don ni hian sia a thok le khata thingal mai tura in ngaya chu tiang thil mak le rap thak chu tu mitin nge mufia theibi kang le lau chung chung chuan a han en zoka thil eng tak pahnih kha an lo hnai zela Nazareth mi thlan thleng chuan an lo kala ro puina palai chuan lei aron tlo ta ani chuti lai chuan khopui alo ri chiama trek tla eng van lai ang che hian alo eng boka trek tla eng wang lai ang che hian alo eng boka tin lirna satakin alo ngingal boka galba sa chu a thutna chhol chunga chuan atlubok khup thlora ni khoshelovin alet tarenga sipai dang po antlu fai phiara pathian ron in puan chuana chu baraba chau lo chuan tuma in an mulo ani po chuan hlaule makti tak chung chuan a en renga abi rukna atang chuan alo wak chhuaka avela thil lo thleng chu mumang ang ruai chau hian ria a alu alo highway a amita vaya karlova ni khoshelovin atluveta a lircho lo nging le a khopui po ahma ai ringin alo rile a thlansir tuaka chuan vantir ko pahnih te chuan an nga ka an thla te chu kolkil thlenga inzar ang hian alanga khofing chu a chat trep to a ni danga khovar tur ang nilo beisei na le rin na le mangai na chatuan nun tiam kam na ni aring du tu te ta na niro pui tak pathianin arwa sakni chu alo thleng don ta ani thom dang chu hriat tur reng om lo sipai hola chu thi ang derin an let phung maya an mikhen be an phum na thlan bul lungpui chu alo nging chiama ngai te thlan kong ka khar na lungpui chu aron in soi hongta ti chuan van tir ko pathum na chuan amasa pahni te chu aron zom ve ta ropui taka in thuamin thina ata chu alo thowa aron ding chhuaka leya mishing lo let phung te chu khongai om tak hian a han en vela cross atlom ta a an khen be ta ka chuan thina chu hne in lei mishing te hne na chatuan nun theina tur kong a hong ta ani wana tanga van tir ko pahni lo chuk te khan ani chu kunin chibai an han buka ani chuan abana phara khovel pum hi mal asoma chandam tu thina ata thole a hualvel tu eng chu aral tel tela atopa chuan a mishing ni lai ang mel le pilata ma a adin laya a in thuam na ang che khan alo langta a athu o ini om tak hian vantir ko pakhat chu thlan kongka atanga chhum lo jing chhuaka chuan azam ralta a pakhat jok chu ropui taka in thuamin thlan kongkhar lungpui lumson chunga chuan a thu thunga chuti lai chuan mithi zinga ta thole achu a han pen chhuaka phul nim te chu katina palange ti ni om tak hian dimte hian a pena a thlan veng tu ho thi ang dera let phung chu a han en vela ti chuan baraba omna lampan chuan akal pheita a miswal ruk mang tual tha mang ni ma sela mi an khen be a chuan angai dam hne hle ni om hian alanga baraba thidang alo har chhuale chuan aru chuk tu azong zong chu a hlau luat tuk wanga niang chu silthum hian a hria a alo thu chhuaka amit te a han noya thatho lo zet chuan a han hoi vela abi ruk na hmun pa ngai a khan la om tura in ruata a han ngai tu awang wanga mei al zinga tanga mi pahnih lo chuak Nazareth mi thlan thlenga local a hmu te kha a han hre chuaka nima sela mumang ang de urwai hi ani berin a hria a alo har chhuale chuan tuma an lo om to si lo akal chhu ma a mel khoran in ring rengin om ro chuti lo chuan in nei tu pa alo hon hunin mu hilin aron mu hlau da ang cheu ati kha a hre chuaka alo mu hil ninge ya in hria ta wangle local kha in nei tu pa chu ninge ya arin boka wangin a in ngai tu abuai hle a muangchangin a thowa a omna vel te chu han en kwala nima sela apa ngai diakin engkim ala om veksi a khua avar fel to na a veng tu sipai ho chuan an hmun chu an la trin san ri lova chumi tuk chuan khovel chu thar dang lam sur hian alanga barabaril ru chu abuai hle na a abul vel lo re thuap chuan aril ru chung ril taka chuan hlimruk riau na aron thlen tlat thunga aril ru buai chu ti re nan thlan lama khan vakala
galba sa hne na zanlama eng thil nge an to ti vazo tumta a nima sela han ngai tu chiang le dewa ama chu an ring hlel thei mayang ti a hlau le nu no a eng tin nge ka ti ang ti chuan a in khap thurenga chutia adin reng lai chuan khopui lama tang chuan meiche pathum hi an local tram ama saber chu Mary Magdalene kha ani a lungai om tak hian alu chu akun dewa pangpar moi tak hi akeng boka tuma chuan tongzai reng an rel lova a omna lai an ron thlen chuan baraba chu abiru tlata an pel vele chuan phim khur takin alo chuak thema zui ve mai ila aswal don mani chu o ti in ain ngai to a than omna lungpui an thlen thleng chuan a thlir renga a omna atang chuan an lang phatalova o in mizon chu in muto om si lova in va khongai thlak tak em atiril runeu newa chuti lai chuan meiche pahni chu hlau em hian an lo tlan kira an ron au phei chula baraba chuan in lan mai chu feljok don a hriat awang chuan abi rup na ata chu alo zuang chhuaka an ma ni tok tur chuan alo dinga enge ni ta eng thu thar nge lo om ta mo soiru alo tia an ni chuan a thole ta thlan kong khar charna te chuti chiatina oma lungpo lumson ani to lalpa van tir ko alo ome a thole to e an ti a baraba chuan in ata zunia khoilama nge in kaldon atia anni chuan khopui lam chu an ko ka solama son azir tir te kan va ko don ani nangpo vakalla lalpa anzal na chu va en ma te aveng tu te la chu mithi ang mai an ni hloma tu man an lo dal lawang che a thole to an ti a man mo deuh chuan an tlan le ta dora ri ngak lo chuan baraba chuan thlan lam chu apan ta thuaya awa thlen chuan meiche pahnih thu soi kha alo dik na meu mai galba sa le a ho te chu thi ang derin lia chuan an lo tluphung maya thlan kong khar chu in hongin a khar na lungpui chu pia dewa chuan alo in lumson ngut mai boka achung van tir ko thu meiche pahni in an soi ero kha chu baraba chuan a hmu ve lo thil engemaw eng takero chu a hmu a thlan kong ka a chuan Mary Magdalene kha thidang ni om tak hian atlureng boka athil hmu chu amit vai wang te alo ni takin ti in amit chu han nuai ngel thina ma se engma asot si lo chutia en lai chuan Magdalene chu alo thowa than chunga lu tum ni om tak hian a han che sona chuti lai tak chuan o thum deuh tak hian meichia enga nge itra aron ti a makti tak chungin a thing thi a abana phara tap chung chuan kalalpa chu an labowa anda na chin ka hriat si lo wangin ti ina changa thomdang engma hriat tur a omzui le talwa lungchunga eng kha arala eng dang jingnik chuak tur angmaya eng hi alo lang le a Magdalene chuan a en ngam lova a hmai hupta a tap chung chuan thlan chunga lu chu tuma chuti lai chuan baraba chuan alo thir renga an omna vel bo ruak chu ro puina a khat ni hian a hria a chutia en reng lai chuan Nazareth mi an khen be thana an phum ta ka kha an khen be ma a mel ang che khan alo lang ta a apian mangle a mel chu apa ngai diak alani a asil fe ni ro chu chhum war thiang hlim tak ang hi ani thunga baraba chuan ngam lo chung chuan a en renga alu te chu haideu moi hian a hria a mel moi zia le that zia chu a hmu chiang le a ma se chu thil mak tak chu atak tak ani thei em donem ni ti in alaring hlel chewa ti chuan Nazareth mi chu Magdalene bula chuan a local pheya ani chu ala tap renga onem tak hian meichia enga nge ita tu nge izon ti in a han zota mitui surkara chuan a han mel chawa nima sela tu nge ani reng a shelo kapu ama hetata ikalbo puini chuan ida na chin min hrilang che chuti chuan kala ang ati a ani chuan Mary ti in an ko le a ani chu a phuzoka aril ru chu lomin alo khatta a abula chuan a thing thi a kapu ti in von a han tuma nima sela ani chuan min khoi su thana ta ka tho hlim hlol ani si a ati a
amela chuan jing ni chuak hlim anga eng ro pui le moi hi alo lang chuaka khovel le achunga om thil mu thei le mu thei lo tenen lam chunga thunei tu ni om tak hian aban chu han phara kaltala ka unau te hna kapa inpa ka pathian in pathian hna kalon chodon ati e watiro ati a chuti lai chuan baraba po chuan makti takin alo enve renga ti chuan thina hne tu lalpa chu nipui lai a chhum borua ka aralta ang mai hian an mit mu lai chuan aralta daya khopuya dar ti chu an lo ribal bala ni po achuak zuita a thok le khata baraba hlauna chu alo kyang ta duaka magdalini thing thitna bula chuan avakala abana chuan avakaya enga nge boruak ma a ithing thit reng tun lok khan nazaret mi kha heta hian a omsi a khoilama nge akaltak avati a khur hlok chung chuan mari chu alo mela thuron zot tu chu makti takin amela nia tuna mai khan a om reng kha atira chuan a thole ani ti kha ka ring lela tuna zet chuan a thole tange ni ti ka hre chiang ta e pathian chu kan hne na aron in lana khovel lungai na ata chu minron chan chuak ta e ati a baraba chuan meichia inzirtir tu chu thilmakti thei ani a athichi alo po alo ni mai thei asin zel I mu te hi anilek lo mo a hanti a Mari Magdalini chu alo ding chhuaka athilo niange iti elo ator natzia le anuk chatlai ngei po I mu ve reng anilom ni kha alo nung le ti po imit nge in I mu anilovem ni pathian iring lo ani mo ani le engtin nge heta I local atita a nima sela baraba chuan engma ina chang lo thlan lam chu apan pheya ring hlel deuh ni om tak hian thlan ruak chu han bia chu mai po chu du tok lovin achunga chuan azuluta nima sela atuam na puan nem zel that than kil khata omti mai lo chu engma amulo thlan chunga ta alo chhuale chuan ni po achuak eng rui to a veng tu sipai zinga pakhat chu alo har chhuaka o pathian te u engti ziange ni ta an lo mu hil vekani mo galbas maximas dion antinas ni po achuak to tu ma har kan omlo engti ziange ni ti in a au chuak ta a thian te chu kai tho tumin a fei mor le lam chuan a han nor nok noka chu vele baraba chuan Magdalini chu akai loka lungpui phena chuan abi rup puita a sipai ho hian min mu hlau zongin Nazaret mi ruang chu rubo tu a min pu ngei dona tunma in ruk wanga tang to hnu kani si a nang mei che om nem te rinhlel tlak hau lo po hi engmati kong zong tala pu dan tur che an hre thovin rin oma chu wangin kan in mu tir lo hra madikang ti in a hril ru a nima sela Magdalini chuan baraba thu soi omzia chu a hre fum fe meu lova baraba chuan inzir tir tun atir na che a khan ikal don lovem ni I thian te pani po kha a thole ta e tia au chungin an lo tlan honga an thu soi kha iwatui ni ve don lom nyang ati a mari chuan o baraba iwa khongai thlak tak em zirtir tu mel chu chiang takamusi in ilaring hlel cheu don ani mo engtin nge mo engin nge mo mol chele hetiang hlim nani ro puya hian enge iladu bel cheu ke hi minring hlelani mo atita a karing hlel ozong lo che ama ero chu thilmak lampanga ani kalapu phone a thole ani ti le nangma nge abelai chepo kalo mu renga wangin huai takin kapuang ngamanga ma se soile soinu athi tak lo ani chu coloring fo ani athi lawang ati a Magdalini chuan baraba ithu soi chu a omzia reng ka hre theilo kati I in ngai tu abuai ni lek om mange o ati a te nang le meichia ka nilowa mitwai mai na bumchi ka ni heklo ni zana po khan henglai tlang kar a hian kabiru a kalo en thi thlai ve renga sin nima sela thlipui lo thok chuk le kol phe le trek tla te chu ka hmungei maya ka en reng lai chuan kalu alo haya trek la zungza matanga thil eng tak thlapani nei lo chuak ka hmu theng chuan kala hre chianga chu thil eng tak chuan kamit aron tiwaya
ti chuan khowar hma chuan ni kho hrelovin ka om ta reng mai hi alo ni a ka han har chhuah le chuan I thian te pahnih nena khopui lama tanga in local tham kha ka han hmu chewa nakin dewa chuan an ni pahnih kha an lo kir le a ke in ka lo bia a mi an khen be a kha a thole ta ti min shila ma se ka ring lova kamit nge ya a mel ka hmu to chungpo khan kamit nge ya a mel ka hmu to chungpo khan coloring thei chuang lo athilo waniang cross sunga omlai po khan athidang chau chawani karing arwang anlak thak lai po in aru titliak lo turin nangle anu mari chuan akheng betu te chu in lo thununa remhre takin ari mathai khwa ami rorel tu pakhat chu ama than tharazal turin in rona ti chuan than thar boruak daya chuan ani thidang po chu alo har chhuak le ta ni ngei turani a ka hre chiang lo na a chu minaran po in an suang tu thiam vekang chu mari ikal na tur lama chuan vakal to inzir tir tu chu anunga ni ti chu katan chuan thilmak te chiam po ani dang love in cham buai du te su ati a chutia baraban arin lo thu a hril hrep no po chuan mari chuan engmei na chang lova ngun takin baraba chu en renga do thei takin athu soi chu angai thlenga baraba vek chuan mari ikal na tura chuan vakal ro muang chang lovin ithutlan pui tur chu washil thuai ro khai mangai na thu cha ken chu khovel mei chedik tak te na tur ani reng ani nang hi chu thu cha keng tu masaber chu inita vakalla unau te hena chuan zirtir tu hril che angkhan a thole thu chu washil ro ati a an in biak mol lai chuan mel khora kha an hmalo ka chuan alo ding reng maya alo kal lai po hre si lova chu wang chuan baraba chuan mak ati hleya aza boka mel khora chuan thian baraba ithil en thlak chu I en ngun mewem nazaret min azir tirte darkar khatlek ama aven pui tura angen laya an muhil anglek kha inive peklomo o nang miswal le mitlak tlai lo ber hian pathian mu theina tur hun rem chang thatak chu inei ta sia iwawan nei tak em nima sela chu ti chungpo chuan pathian chu inbum na thil ang dewa ilangai fowang mo ihriat tamna hian ati ata che ni hi mishing dik tak ini ti ka hril lo chem ni kha michikhat ring hlei thei lo ate ai o tu dik tak jok ilo ni ngei hi mari lam chu hoi le a mari nang chu heta hian omrei su he thu thar hi an khap be ho te hna chuan wathlen thuai ro ama ero chu tu ma in an oi lawang petera me upo in a oi ngut lawang mishing te chuan an dot soi nem nget turin theito pin an beizui chok thin chu wangin pathian thu tak hriat pui tu tur chu leya hian mi an wang hle don ani nima sela mari irin na chu wong thatlat ro mei che hmangai na le do theina hian khovel nakin hun tur chu a in ngat si a ati a athu soi chu makan ti in angai na an hrelo hle a mel khora thu soi oi chuan makdalini chu man mo takin khopui lampanin akalta a mel khora chuan a thian pa hna chuan nang rin hlel na akhat pa pathian chu I hmu to hnuwa po ila hriat theilo awang hian hrem chu I phu hle lo mo isual na a hi chuan om rengla chuan I tor tur hi avarip ton em nima sela thamuang takin omro nang maang zuda telal dik tak hi an latamania ente so veng tu sipai ho po beidong takin an lo ho e then khat phei chuan soitur an van mel hle mai tiro kong ilo kian hlekang ati a baraba chu han kai sona anni chu khopui lampan chuan man mo ze thian an local zela an mit meng chu aphok deuh hru vek maya galbasa khan ma po ron hruai pe to lova anunga sipai pani in an ron kai ko a zeng ang mai hian kalpo kal thalei thei lovin aron bai pa zela a mel chu adang em boka amit meng po chu adik meu lova sipai howin an omna an ron thlen chuan mel khora chuan rom sipai te u chibai u in ho tu pa chu engti zange ni ti in alobia a maron hruai tu maxima sa chuan bung deuh tak hian
mi khwal na ran zo na kan chang ngai lo kong min kian vat la ni mai ati a Melkhor chuan akut ding lam chu han lek chhuaka akut zung la ya arang ka chak zung bun chu han mu a khonga in hoi hom chhuate u khai emperor chin chhia na hi ingai pui mo don lom ni ati a chu vele Maximus chuan makti tak chungin chibai a han buka kapu min ngai dam ro judai rambia la hi chuan rom mitin hian anma ni tumalum chu thatakin an ati man chawa ni zan zan khwa in ti tur chu thatakin in ti ani lom ni thil fel lo a omem an mi ruang chu thlan chunga him taka omin in ron trin san anyang chu mo ti in athu soi chu apo cha saka Maximus chuan chan ngai na ashemang talova atopa chuan kapu ni zan chan chin chu soitur tam taka om nima sela juda te ro rel tu hne na kan thlen phot lo chuan a fel lawang Nazareth mi chu Rom sarkar khen be ani lova kan ram optu po in mi pui ma a nasataka ahnial kha chu wangin Rom sarkar chu dem thei ani lowang ngaite tuna po Sanhedrin ho te thlan kong khar char na te chu phelin a oma thlan kong khar lung po kha lum sonin a omta tin zol nei an khen be arwang po kha a om to reng lo nima sela chung chu engtin nge alo om thei ti reng ka hre si lova dik takin kan soi mayanga kan lo mu hil thewa chuti lai chuan sawasham moi takhi kan han sia a galba sanena kan ngai thak reng lai chuan khowar tur eng ni om tak hian van chu alo enga chuti lai chuan midang phei chu an lamu hil vek nge a o chu han ti zoi le zuala a soingot po hi katri ania galba sa phei chu hei tong po ala tong hlei theine tong po ala tong thei hleine athil mu te po engma asoi thei lo trek la khan adeng thoi deuh ni turani ati a Melkhor chuan chuti nizan lam thil mak te po chu a hriat meu don lo chu mo nima sela thamuang takin om ro a tha chuak vele mayang ani le tuna hian khoya nge in kaldon pilata hne na mo a hanti a Maximus chuan o pilata hne na tin kaifa hne na kan kal le anga ka hriat ang zong chu je phau lovin ka hril fai kelang kapu emperor thian ini chuan min hrethiam sham turin ka nge na che tun thleng hian sipaya po an chuan vor pol kan la ni ve a nizan kher zong angai na reng kan thelo tak zet ani e ro rel tu ma a po van nam thil ti theina chu tu ma han dan zo rwal alo ni love ti hi huai takin ka soi nge yang ati a galba sa chu han ena zan lam an hlau zia chu a han ko mu a Melkhor chuan tlangwal lausu ini na chu engti kong zong ma in I hlo lowang kaisara po in adem lowang che khopuya chuan kal ula kaifa ma a chuan he sipai zo ho tu hi vathlen ro thudik tak chu ishil bokdon nya ani le dam takin emperor hne na chuan ka thei ang chuan kalo soi puyang che ati a Maximus chuan chibai a han buk le a man mo tak chuan an kal le ta a Nazareth zol nei tho le thu kha khopuya mi te chuan an lo hrele sup man to a Jerusalem khopui dai kong khara chuan mipui thahnem tok tak hian sipai ho chu an lo muaka chibai an lo buka an ma ni rin dan lam kong hoi ang chuan an lo ti murmura then khat chuan sipai te chu an rui hle lama an muthil hlanin zirtir ten arwang chu an rubawani ti te in an soya galba sa mel an han mu phei chuan ala rui hle niya an ngai thewa sipai ho chuan pilata in lam an pan ta zela chuti lai chuan baraba le Melkhor thlen na khwal buka khanan oma baraba chuan emperor chin chhia na hi engtia kolte tlat nge ini ti in anzota ani chuan baraba itana tul lo hi chu hriat zel tumte su khai kana ani a ilo inrol ve na tur po om love emperor chu ka thian ani alom ati a baraban hanzo seizel atum lai tak chuan tu emo hian kong khar chu aron kik dota min han hon sak thuai te u barabatan thu thar ka han kenge ati a
kongkhar an han hon chuan Magdalene chu thlop phlop chung hian alo dinga Baraba katiam che ang khan Judith Iscariot chu ka hmu a hril tur che in kalo kalani e ges mani huan ngo hnuaya khan ama chawin lungai em hian a oma achang le atrapa achang le atong traya hon puya ka soma ma se mitlan san zel si a local la vasom vete a mel hria sa in som lo chuan hroi hon thei po ani lowang atia mel khora chuan chuti Baraba watlan watro khai atia Magdalene nen chuan ges mani huan lampanin an chuak ta ngala huan kongkhar an vathen chuan zairi hi an theta a mari chuan Baraba chu han ngai thate atia Baraba chuan Solomon a hla helai chang hi ani ti a hre chuak thuaya idu tak chu khoya nge akal tak o meichia alaya moi ber khoilama nge idu tak lam ang alet keinin kanzon pui theinan che kadu tak chu achuak ta a huan hlorim tui muna chuan lilipar lor turin kadu tak ta chu kani a kadu tak chu kata ani o chimthli o nang marthi fim ka huan par rim tui te chu hanlen vel te u ti chuan kadu tak chu a huana hian alo kaldon nia o chu atop chata tumthum lai juda ti in o an han hrele a Baraba chu atim uai maya khoi ilaya nge omang a han ti a ma se mari chuan a chang lo abana chuan a kaya huan chung lama chuan a hruai te zela pia dewa nula ama chawa thureng chu an muta a Magdalene chuan heta hian lo omla kawapo pheita nge kan thon thut chuan atlan chhia emo ani anga a fel lowang ati a nima sela ani chuan alo hmu a alo tlan pheya juda heta hian ani mo ilo om enga nge mi iron pan thuai lo nangma zongin khopui hi ka vel chuak to asin i e nangma wangin kaifa po ka that to asin kaifa phiang sen chuan min lo buma izir tir tu man tir tur chakhan kalo thlem che a poi ka tilutuk lo hre mani ila I ho tu pa po kan chan thei jok tur hiani a chu wangin thiam lo chan na tur reng inei lo lungai du su I farnu hi min khongai lom ni ti in Baraba chu a han kwa choi maya Baraba chuan makati le a khongai boxi a nima sela Judith chuan a han en chianga Juda ani lo ti a han hre chuak le thota Juda ini hleinem enga nge mun fian riala ka om chu min ron ti buai Juda lo chu tu ma ka du lo ni zana ka hmu a heta hian in tok turin mitiama kalo ngak don nima sela engtika nge kan in hmu don ka hrelo nang miswal chuan min ron ti buai to su atita a Magdalene khan wa hnai ve a Judith iwa han khongai thlak tak em a han ti a Judith ti chuan ka hria che asin iwa han ngil nei tak em ka hrele lo che nima sela meichia inilom ni kalungai na hi mihria thiam pui te che heta tang hi chuan ka kalson thei to lo chu ba ka kaifa ka tha awangin ka biruk atul tlat min zong hial lo mo ma se min hmu chuang lowang tlai ni tlak ve le Juda chu alo kalanga min ron hruai don idu chuan I lo kal ve theyang nima sela solai mi khwal pa so chu tirbo thwaite ati a Baraba chu akoka ani chu poiti in alo ip choya Magdalene nena chuan solai thingbula son mi hruai ro izai du nang ani le nangma in zai ro min oi mudon nya ka ha e mai ati a Magdalene chuan abana chuan akaya in lampana hruai chotuma nima sela ani chuan alo hre thuaya nilo helama chuan katilo ngoril lama son sota son tum thing le pangpar moi tak tak te atamasin ho ikalang min oi mudon nya ka thiana tangla tlaini tlak thlengin min om puyang che o Juda local ma chuan ati a Magdalene chuan Baraba nena chuan Baraba ti hian ka zui hlekanga achol du na hmun te chu ka wa thlenanga
nangin arukin min ron zui bokanga ti chuan apa hne na iwa hril vat don nia a hriat po a hrelo chani in ka hria aril ru hi abuai hle ani ang ati a Baraba chuan Kaifa chu a that tak takemo nidon le nge aswang tu na mai a hanti a mari chuan ka hrelo ila zot hlom don nia keizong kanzir tir tu thole hnu kha chuan mihring chanchin hi kabeng khon to lo renga engma zo tlak ka om hau lovania ati a zuditi chuan mari bana chuan a kaya huan chung ril lama chuan a hruaita a Baraba khan an hnung lama arukin azui zela tum thing omna ati chu an bathlenga pangpar te chu alo vul chuk boka ta chuan an thuta a zuditi chuan zairo le ti chuan minti buai tu ram huai te hi an tlan bodon nia ati a Magdalene chuan mitui tla zoi chung chuan zuditi chu akwa a he hla hi thiam tak main a han sa a partin thangvul khovel ramzawa ma se turni puisa do zo lo chu an vul lai puan ang achul le thin ring nun yang reng an lo ni e lalber huan kulbing chunga rose par ni hi a thaber mai ne tu te chaw moina par thi le lallukhum moi hle ma se chapo le wan na thlen tu ringmi te thin lai tina tu mai alo ni e lalber huan kulbing chunga rose par ni hi a thaber mai ti in mari zai zo vele chuan zuditi chuan aban ron vaya khoya nge lalber huan chu khoya nge lalber po chu e ka hrele tak an kheng bet to a athi to take ke hi aman tir tu chukani zuda chuan mo reng a phur lowang o mei mit theilo chuan kasual na te chophian mi han kangral vek se kawati em ti in a trap ta zoi zoya Magdalene chuan Baraba chu a han mit mei zawa chu vele Baraba chu man mo zatin in lampan chuan atlan hongta a abenga chuan Magdalene hlasak lalber huan kulbing chunga rose par ni hi a thaber mai ti kha acham renga ani reng la taka lalber Krista huan chunga pangpar moi ni chu thil thak lel omber ani reng ani a theito pachakin akala khopui chung chu alut thuaya kothera chuan mi pui chu an lo buai noi maya kongpo kolo khopin an lo in hno buaya a then chuan thlan te chu an in hong le ta khovela top don ta ani ang anti a war le deuh te phei chuan an chung te man laia thi to hnu kha lo tho le ni om te in an soi boka Nazareth mi tho le na thu chu mun tin maya chuan an buai pui thewa Baraba chuan kong a han keu ngel thina ma se ama kalna tur tak ngel po a hai ko hlei theilowa atopa chuan Iskariota chuan afapa zuda ruang chu jing taka aphuma Bethany lampanin afanu zong turin achuak dai ni ti a han reta a chuti chung po chuan mu mai thei ala in be seifawa nima sela Kaifa in lama kaltum mipui chuan kong chu an hno tlata akal thei ta chuang lova nakin dewa chuan than veng tu rom sipai ho kha pontia pilatan chik taka azo hnuwa Kaifa hne na atira chung ho chu mipui chuan an lo rui ani ti chu a hreta a mipui chuan musit tak hian an lo au khoma rom sipai zungol vei ho mithi than po veng him zo hleilo anti a then khat chuan khoya nge Nazareth zol nei chu tunge Sanhedrin ho than kong khar char na chu hong engtin nge juda telal chu in ti tak min pekir le ula keima nin kan han kheng bet non le te ang te an ti hloma sipai ho chuan ngai thak hre om an ti hle a Kaifa in an thleng don trep ti chuan Kaifa chu nizan lama mi in phil tumin an beya natakin an hliam ti thom chu an reta a in kailon bula Nazareth mi zirtir zinga pakhatin avit waka atlan san le tadayani phubalak antum ani nge yang ti chu an tlang thantir dan ani a doctor po an lo ko to a ani chuan tu ma tlo phal lova a in hungna kong khar po chu an kal tlata anu pui rakheli po chu a enkol tu satli anglekin po na chuan a thu a adu zong lam ngai changin a om renga chuti taka dim doya an enkol chung po chuam
kaifa chu abei dong deuh hleka a han room le hal thina anna apuzanin abiak na te po chu a chang tha pe lova ani chuam kaifa tul uklowa te hian I in ngai tu a ha ani ange temple rong bol na thila chuan hei keipo ko oma atula piang chu kalo ti mayang chu thaphang reng su ente he semte hi itluk na bula khan mu chu ani a chu wangin nangma tha tum tu che hi chu kanjon chhuwa nge adikang ati a kaifa chuan khoya mo mi han entir te u ati a anna chuan hre tak chungin a han pe a ani chuan thinrim om ze thian han ena kanu pui ti lo chuan min chhuwa san vek te u biak fal ka du e atita a ti chuan an chhuwa san ta hloma rakhel local naite he chemtelem hi I muto ngayem I hriamo ti inan zota ani chuan mu om te e zuditi ta ani kha kabrias an angai hruina na ape kani kha ati tamaya kaifa chu azak hle a ni zuditi chemte ani a unau pa athi awangin aril ru abuai thuta ti chuan zana zanin a lokala tu ma hriat loin mi vit tangot mai ni chu wangin he chemte hilala aruk te in huana tui chhun chu a khan zuthak ro tu ma hnena soisuang che ati a rakheli chuan o zudit iwa han khongai thlak tak em ati a kaifa chuan I khongai lo a han ti a khongai te reng mai ati a zakmai sen op chung chuan kaifa chuan keipo ka khongai dikche chuan ngai zon po ka ngai zong ani a han ti taroi maya rakheli chuan ka hria asin kaifa ka hre khopasin ati a kaifa chuan ama awang chuan ilaka hian karin omlo ta nge asin ati le a rakheli chuan chutiang thleng po chuan ka hria asin ati ve le a hrireng si enga nge engma isoilo poi itilovem ni kaifa chuan a han ti a rakheli chuan iti du da na hnuai om tura kapa in mintir lui lai khan imi zia zong zong hi chu ka hre zo vek to a chu chuan ka mei che thin lungnem takhi ka pathir tlukin atuai rum to a chu wangin engma soilovin ka om thei mai ani poi iti lovem ni iti kha chu nanga hmangai na ang hmangai na derde plutuk hi thlak hlel ngai na reng ka hrelo chu wangin poi ka tilo mai ani ngoite isoi sei lo zok te ang kazir tam to boka keichu ngoi choi thei tak kania keichu inupui nangma ngai dan phei chuan ui choutluk lek inom imaka iti du da tur kani maya chu wangin thina in kasal tan na ata chu mi chhuwa ma chuan eng ang po in mi ngai samala katuar zelang tin iti sachak na uma idu ang anga ikhosak po hi poiti na reng kanei phalo abraham akong thiang hlim zo tu ini a ani chu pathian mi thlan ani a chu pathian ngei rong chu nang po in ibol thina nima sela hetiang dot le mishing te tin lo na po mal som du tu ni lo pathian dang hi keizongin kabeto zok don ani ati a apasal chuan makati hle a chuak tur chu kaifa chuan vinze thian a han kova enge ni ati a kaifa chuan engtizia a khatia mi han cham hrep ngam nge mo ini le a han ti a rakheli chuan imiti du da na awang hian engma hi hlau ka nei to hleinem zuditin hmangai na le khongai na awanga khovela ta thiar fi hlim che atum na kha ero chu ka ngai sang ngot mai huai sen ka ti a hlo ting selapo kati tak mewani ti pa chuam a chhuwa santa a chu vele anna le doctor kha an inzui lut veta a anna chuan I in leng tur te kalo nar zela nima sela thuro khol le man mo thak zet mai a omtlat maya a han ti chuan kaifa chuan engthil mo alo tivara ani chuan pilata chuan asipai te chu I hne na aron tira thlan veng tu te chu an che swal dewaniang thlan po ai in hong kaifa chuan do ize pho an va han ten om ve Nazareth mi chu a tho le ti reng reng su se arwang chu omlo ma se ruk bowa pu jok ro se khoya nge do ize pho chu rom sipai tlak klai lo ho chu pilata chuan a han tiramo han lu tir te u ati a
Maximus chu Galbas le sipai dang hruai chuan alo luta kapu hun lo tak maya natak tuara I omlain kan ron ti buai don che a poi ka tingot mai nima sela ram op tu thupek chu kan zom atul tlat si a kan thlan ven chu a thon ani ta van lam thil ti theina chu aron in rola thil mak tak chu lo thlengin Nazareth mi chu a thole ta ti hril tur che hian Pilate chuan mitirani a hanti a Kaifa chuan vin zet mai hian do theipa chutiang dot mi fa tur chuan ani mo I local mi wa han hlau lo ve nang chu a ho tu tur po ini hleinem Kalbas a ani kha aman han soite se ati a Maximus a thin rim chu a insum zo lo thela kapu I tong I insum kar lo lo ani e tun thleng po in Judai ram chu Rom sarkar noya anilom ni ala om nangpo kaisar ne na tong trai na hlan tu pui thiam ve mai bok inilom ni dot ka soi ozong lo mai dot hi ka musita chu wangin ka thil mu te dikta karon hril tur che in kalo kalani atia an thil mu le hriat te chu akipa ko in na han rila tin Galbasa phei chu ala tong theilo fowani ti te po a hril ta a Kaifa chuan ka du thu sam anga kalo ti talo kha o asa kha chandara uilo eizo tir tak vek tur asa kha chandara uilo eizo tir tak vek tur Galilee ruk ruhavin an pu ruang an ruk bo thei dan tur kong alo om chu apoi mang take ramhuai doi mangin anti ani pekang chu keizongin kala oi thei chuang lo mithi thole an om ngai lo wangin Galbas chu atong theilo iti mo ma se abeng chu angong tel lowang chu mo zaizir chuan abyak theyang kahma a handin tir te u Israel te pathian ming chuan zaizir talin mi chang nge yang ati a sipai pahnih chuan Galbas chu an ron kwa pheya zeng ang mai hian a khong tlata Kaifa chuan Galbas a hantia ani chuan mengpal deuh rum chung hian Kaifa choran ena Kaifa chuan makati hle a hlau po a hlau dewa Galbas nizan lama inral ven chanchin chu han soite le tong thei ni chuan I o ka nge in min changla I tong theilo ni po in zaizir talin engin nge rom sipai huai sen than khom chu chuti taka ron vau zam chewa a thona thlan ven tir ta cheu ti in azota an be seilo tapin chan na choron chak chuak ta Nazareth Isua pathian nung fapa chuan aron ti tatlat maya Kaifa thinrim lutuk chuan a hmaya hanben mai hetuma nima sela anna chuan alodom mana thinrim em mai hian chwa pui wat ro phuar ula that ngal ro kaisara hne na tilum turin ka shilang aka te kha no sak ro hroi chuak wat ro kati thu in oi lo mange do thei ho rom miswal do izep ho ati ta phiar maya Maximus hne na chuan chuak vek ro Galbas atong theilo po kha a thazo kani kha ama ero chu he thu hi hetiang mai hi chuan atop don lo ti chu hria angche Galilee mi emo rom mi emo ina annom anma ka minbum koi tur chu kan ni bik hleinem ati a Maximus chuan engtin ma chang lowa Galbas vek chuan enteu engram huai nge mo he juda pui thiam ko chhunga hian omle Krista thattu ka atang chuan shremmun alo au chuak ani hial lo mo a hanti a ngoiro misolpa anna chuan alo ti a Galbas chuan nang juda pa kha ngoi jok te Tiberius asipai te hi nanga thu hnuai phak kan ni lo hi ative a anna po zo thin urve ta hle a sipai ho tu in ko sak zia hi emperor hne na chuan kan thlen nge yang ti sharo tu nge Sanhedrin ho te char na chu hong ti chu kan la hria ang chu nangni hi aveng tu te in ni si a kan la chui chuak khopang ana thei ang berin shrem an ni bokang a hanti a Galbas chu nui maya in du le van tir ko te nu chu in chui don nya van thleng po in chui nang che pui thiam suak tan chuan a chui khir lam ani karing a hanti san maya Galbas chuan sipai ho chu a hruai chuak ta a ma se pakhat chu a hnu khoya chuan a han khot lai deuh hreta anna chu han kheu ru a
pui thiam lal hne na thuruk hril tur anei thu a han hrila kaifa hne na chuan ka fapa he sipai hian thu hril tur che anei a han ti a kaifa chu alo menga kapu thil tangkai deuh mai tur hril tur che kanei sin dik che chuan nizan kan thlan veng chu Nightingale ramin min oi mu vek hloma Maxima sa soi ang thil makha kan mureng reng lo jingkhwa alo wara thlan kan ron hosan nuwa konga mi khwal pakhat emperor chin chiana po wong hi kan to ka ani chuan kan ral ven dan chan chin te chu min zot nuala tin chu mi chuan baraba po a hroi nge a han ti a hliam na po hre chang to lovin kaifa chu alo thu chuaka baraba mo ati a ni e baraba ruk mang khamole ati a kaifa chuan hlim hmel ron puta a tlangwal I thumin hril bengwar thak takawang chuan kalome nakina local le la lommana rangka chaklang kalope angche isoidan chuan in mu hil veka thilmak engma in mulova kalkonga baraba in ron toka chuti zong chumo baraba chuan Nazareth mi kha atan viau rengani azir tirte zinga chiartel tur ani ang ati a sipai ho an chua fel tak nu chuan kaifa chu a han mu a athin urna te po kha a kian tak de huaya wangin tui takin amu hil ta a ole tikhan episode sari na tan chuan lo du tok le tari ila episode riatna min lo ngai thak sak le theu donya min ngai thak sakawangin kalome